Ate a sawi hi ka la hre reng thin, 2017 kha ania thusawi tur ten an la sawm cheng a, banner ah hian i hming a la awm ang an te khan awih lo khawp a, hei a lo thleng dik tak tak a ni tiang te kha a ni a, tang turin min fuih nasa a, a lawmawm a ni. Tin, non Mizo lamah hian mi amah a that em avang ka fak duah lam ni lo se a thahnem ngaihna avanga khumi chawlhmun lamah pawh Lal Isua Krista non Mizo lam in chhandamtu a pawm hi an tam mai ka ti lova an awm nual a ni. Chuvang chuan ka lawm tak zet a kan han dintir kher a ni. Tin, in thupui rawn thlan hi ka sawi nuam tih zawng tak a lo ni bawk a. Hei tlemin hei tawngkam te pawh ka dim theih nan ka ti thahnem hi ka ngai ve si a, ih nga tih chu tunlai Zoram dinhmun kan han en chuan engmah hi chanchin lawmawm hi awm lo va, Facebook te vanglai ni eng pawh hian chhiar ila dawrah kal ila a chhe lam hlir ngaihthlak tur hi awm a. Nizan phei chu kan inkhawm te hian awmzia nei ta lo va mun le an ti a, hei thuziak thiam deuh deuh an tam sia, Kohhrana inhmang chuang lo a, Kohhran upa te nek nek, Pastor te nek nek a, tiang zawng zawng hi an thusawi, an thil rawn zia hi thudik tam tak a awm bawk a ka ti a. Chu chu kan inkhawm te hian awmzia awm lova mi Kohhran hmeichhia, Kristian thalai pawl, Kohhran pavalai pawl, a Masi Sangati tih zawng zawng te hian awmzia awm ta lova mun le kan upa te Pathian nizana an thusawi te a kan rawngbawlna zawng zawng hi engmah hi awmzia awm ta lova mun le tih rum rum te pawh a awl ve a ni. Chuvang chuan Enge ni hnuhnung a lo nih tawh zia hi keimah ngei pawh hi ka inhrilh thin a, ih nizan hmasa lawk ka la nuam sam lo, kan naktuk lamah hian min rawn tawiawm dawn a, kan kohhran a ih puitling a ih ka zirtir tupui hi rawn leng a, a bulah hian ka sawi a, ih chanchin tha hi ka dawng tlai khawp mai kei chu kum 34 ka ni a. Heti chunga hremhmun ka la kal a nih chuan ka thiam loh a ni tawh a, ka ti a. Pathianin a khawngaihna upat hrawkah ka nun a rawn ti lang a. Chuti bawkin a Mizo te pawh zanina heta rawn kal khawm a Mizo a engah mah pawlh dal loh ka ti nih chu. Chanchin tha a lo thlenna hi rei tawh a, in tinah mimal nunah ti chung pawha meidil kan la pan hram chuan kan thiam loh a ni tawh a ni tih hi i zir chhuak teh u. Tin, he inkhawmpuiah hian a hut hut lam aiin la piang thar lo kan awm chuan pian thar i tum ang u. Ka ti tak tak a ni. Pathian kan dam a nih chuan naktuk zanah a tiak mai ang a, inkhawmpui dang ang bawkin a liam leh ang tih ka hlau a ni. Salima hi chawimawiin awm se ka duh lo, Lal Isua Krista vanga pian tharna hi lo thleng se ka duh a ni. Lo piang thar tawh a ru ka chau ru in tam ang, fate vang te, nu pasal vang te in fanu te, Chakna thar kan neih leh theih nan, Lal Isua Krista kan hmangaih thar leh theih nan i hmang tangkai ang u. Tunlaiah chuan thudik sawi apiang huat rawn an ni a, a dik lo apiang an huai a, a dik hovin kan hlau a, tih ngaihna vak hi a awm lo. Chu chu kan khawvel a ni. Sorkar thuhma kan nei lawk nge sawi rei ka tum lo bawk a. Ei ru ve lo na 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 chu mi hnawk an ni a, hnathawhna hmuna kuhva tawlh ru lo ve na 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 chu mi hnawk an ni tawh bawk. He tlama kan ei ru a, ka chu chu kan tawlh lut a, Mizo pui bawkin an tuar a khut lamah chung vel mai mai chu a ni. Chuvang chuan Pathian hi i ṭiang u. Khawvela in speaker ka nih vang hian khawvelah hian ka fel ber bik lo. Sual tih chakna thlemna hi ka tawk nasa lutuk. A sum zawk atanga, hmeichhia atanga, a mipa thleng thleng pawn maw le. Kan kohhranah thui rawn sawi a, Pu Salim, i nui suk kha ka tui ral vek a rawn ti nula maw ka tia. Kan khawvel han chhiat tawh zia chu a phur awm ve ka ti. A DP a thlalak kha ka nin a mipa lo ni kha tiang. Chuvang chuan ka sawi tuma chu kan zavai hian a ruk a chak lohna nei te kan ni. Eng emaw awm keimahni ah hian Pathian ṭihin kan zavai hian Pathian ram i thlen i tum teng u. Tirhkoh Paula'n tisa awmte chuan Pathian an ti lawm thei lo a ti nih chu. Pathian thutak kha tak a nih chu. Hei tawi tein ka rawn inbuatsaih a, ka inbuatsaihna ka nichina kan min sawisaktu a zahthlak a dam lo han intih ka print out ang ka ti a, ka khawih peih tawh thlawt lo va ti hian ka ziah ang angin ka rawn dah chhuak a, ka theihnghilh loh nan tih a ni. Ka en vak ngai lo va, ka inbuatsaihna hi mahse tun tum chu tlemin ka rawn chau ve deuh a, engah theih tawp kan chhuah dawn tho a ni. Chutih rualin kan sawi leh duh chu hei ka thusawi te lo ngai thla tawh in awm chuan hei kan ka nu ka pa ka unau te an fa te an la Kristian lo va, Lal Isua neitu ni vat vat se tih hi ka hmanhmawh em em a, a neitu zawk pi leh pu atang a engmah harsatna pawh nei lo a Kristian zawk hi Lal Isua hi kan hralh kual vel mai mai em tih pawh hi zir chhuak ila a tha ang. Chungte chu ni Zo Mizo te hian an nunpui lo engmah a ni lo titu an nia nunpui tam tak hi ka hmu niang. Ka nunah nge hian Lal Isua rawn che a, ka chhungte tan hian ka awt em em mai ni. Ka u fapa hi kum thum a ni ve dawn a, vawiinah nilum kan ai dun a, tia a thlarau a Kristian a inpek loh chuan, piantharna a chan loh chuan Bawitei ka hmangaih sia. Te changte chuan ka tawngtaina a tawp nan, Lalpa kei hi chu hrem hmunah min kal tir mai la, ka chhungkua te hi chu i bulah awm tir rawh tih te hi ni ka tawngtaina chu. Rawn insawi hero ka tum lo thu tak a ni. Lal Isua Krista chuti khawp chuan he ram chhungah hian hnam dang tam tak an awm. Lal Isua duh ve ngawih ngawih an chhungkua ten Lal Isua neitu ni ve se tih a tawngtai ngawih ngawih kan tam a ni. Tisa in i tawp lovang u tih hi he inkhawmpui atang hian i zir chhuak ang u. Kan tihsual zawng zawng tawh te theihnghilhin he inkhawmpui zawh ni lo zanin atang hian bul i chan ang u tih kha Pathian hmingin kan ngen cheu. Nu ho, Kohhran hmeichhe ho pawh ka ti dawn lo cheu a, thusawinak ka nu te ho ka tih cheu pawn ei a in lo thi mai dawn nia. Kan inngahna kan han chhiar anga kan tantu khan a rawn chhiar tawh tho va, ka chhiar zawh Pathian thu thianghlim ka chhiar zawh hnuah i tlangval zai rem tluanga tawngtai turin kan han sawm nghal ni se lo inring se. Petera lehkhathawn pakhatna bungli chang sarihna in rawn thlan a ni a. Nimahsela, thil zawng zawng tawpna chu a hnai tawh a. Chuvangin intawngtai theih nan rilru fel tak pu in hetlai te hi ka rawn la chhuak a ni, fimkhur rawh u a tih lai a hi. Thil zawng zawng tawpna chu a hnai tawh a. Chuvangin intawngtai theih nan rilru fel tak pu in fimkhur rawh u tih leh chanchin tha Luka ziak Lal Isua tawngkam ngei bung 21 chang 34 atanga 35 zovin ka duh lai ho ka rawn chhiar chhuak mai anga a thui lutuk loh nan Lal Isua'n ti hian a ti ni. Amaherawh chu fimkhur rawh u, chuti lo chuan ei puar lutuk nen, zu ruih nen, dam chhung khawsak ngaihtuah nen, Dam chhung khawsak ngaihtuah nen in rilru a khat lutuk hlo ang a, chumi ni chuan thang awk angin thawk leh khatan in chungah lo thleng phut ang. In chungah a lo thleng phut ang, Turkey ram te, Syria te ngaihtuah ila. Aw hetlai hi chang 36 na chuti chuti chuan chung thil lo thleng tur zawng zawng chu pumpelh tlakah leh mihring fapa hma ding tlaka ruat in nih theihna turin englai pawhin tawngtai chungin ngaihven rawh u, mihring fapa hma ding tlak tih leh fimkhur rawh u tih kha ka rawn la chhuak a ni. A thu thianghlim ka rawn chhiar te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Tlangval Zairam tluanga tawngtai turin sawm ang. Pathian hmaah kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaih a, min enkawltu Zaina Truampui Pastor Bial Kohhran Hmeichhe Inkhawmpui hmang thei tura Lalpa pungkhawm te hi kan fel bik vang te, kan that bik vang te ni hauh lovin inlamletna hun tha te, insiam thatna hun tha te min la pek avang hian Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Lalpa Zaina rawn kal khawm te hi damchhung lung damchhung khawsak lungkham avang te leh Lalpa harsatna mimal tinin kan nei a, kan harsatna tawh avang te leh Lalpa chhan hrang hrang avang hian nang kan hnaih thei lo fo che a, Lalpa i thutak hi kan nunpui zo lo fo thin. Chuvang chuan Lalpa Zainah hian kan kan thuchah kan thuhriltu hmangin Lalpa i thuchah thunung chu Lalpa rawn puang la. I thuchah Lalpa puan chhuak a puan chhuah te ngaithla liam mai lova Lalpa hretu ni lova a taka nunpuitu zawmtu kan nih theih nan Lalpa nungin kan thinlungah thu rawn sawi ang che. Kan Speaker kaltlang i thuchah sawi tur zawng zawng hi Lalpa a nihna ang taka Lalpa kan hriat a kan nunpui theih nan thlarau hmun khatin kan zai min pawl a, he kan inkhawm chhunga Lalpa min tibuai theitu sual a thawh zawng zawng lakah min veng Min venga min awmpui tlat turin i hnenah kan rawn dil bawk e. Kan inkhawm a tawp thlenga min kaihruai turin leh kan hun hman leh tur zawng zawng te i ropuina a nih zel theih nan i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. An kal deuh hmawk hmawk mai la, hei hun hnuhnung tih te i a tha lai lam chuan a kum upa lam hi kan han ngaihtuah deuh a, tin thihna hi a hrim hrimin kan chunga thleng thei lo angah kan ngai a, hei exam dawn ang hian ka ngai deuh a kan han ngaihtuahin kan hun lai ka tehkhinna thu chu mawl viau mai thei a, mahse i ka tan pawn sawi a mawi tawh lo va, maicham atanga mahse testimony ang deuhin kan upa te pawn min lo ngaihsak mai ula, hei zu tih vel te a sual lai, a fel lai tak tak a awm chuang lo va, Pathian nena kan intawh hma nun sawi zauh te ka duh a, i zu hmun sa hmunah pawh khan kan lo tal tawh a, tah khan a Mizo pa, Mizo tlangval ka benga lo lut thin an ti tih ka ngaihthlak chuan tihian kan tiang a, nakinah hun remchangah kan piang thar mai dawn lawm. Khang lai, khang hun lai khan duh duh hun a pian thar theih emaw te tihna te ka lo nei a. Chu school kan luh lai te pawn i exam dawn a han zir vak chu kan ti tha hlei thei lo a ni, kan fail tlangpui emaw subject te kan ba tlangpui thin a ni. A hmanhmawh thlak zia hi kan hre lo va. I hei ka chungah ngei pawh hian Krista vanga chawimawina I leh a Mizo mipui, Zofate awmna zawng zawng deuh thaw atanga lainatna leh khawngaihna, hmangaihna ka dawn zawng zawng te lawm taka mihring atang pawha ka lo dawn laiin natna dam lohna in min tlak buak ang tih ngaihna hi ka hre bik lo. Hei ka sam te hi a dik lo fur mai in ti mai thei a, a tla kawlh vek a, treatment lak vangin ti hian a rawn to leh a, hei a thu pawh awi tawh lo a, pang deuh hlek pawn min lo hrethiam ula. Tia khan i i kan chhungkua ngat phei chuan thihna hi a rawn thlen hi ka ring ngai lo va ni, a rawn thlen theih hi ka ring lo va. I ka farnu an thi thut mai a, dam lohna pawh nei lovin hemi thu ka inbuatsaih hma pawhin ka thusawina hi chuan ka sawi fo a ka farnu thihna chungchang hi. Mahse in rawn thlang fuh hi ka ti a, amah bawk a rawn lang leh a, a bungrua ka zuk buaipui khan heng thu te hi ka u khan lehkha thiam phui si, a hnathawh pawh sang si a, heng thu te hi lo hre hman se nge hrilhtu a nei lo nge tih te khan ka buai a in chu a ropui e, motor te pawh lo nei, a incheina te pawh a rangka chak a beng beh te, a sum neih te pawh bank atangin kan va la chhuak. A bungrua pawh Zoram thlengin UN in min rawn thawn haw sak truck trip thum a ni. Turu hem hem e. Branded kan tih ang deuh hlir a ni. An han thi mai chu a ho vek. Thuhriltu in engmah lo mai a ni a tih hi an chu a takin ka hmu a ni. Chutiang chiah in zaninah pawh hian nang leh kei hian kan hun hnuhnung Kan pan mek a ni, i duh emaw, ka duh emaw, tar lam a ni tawh lo va, naupan lam a ni tawh lo va, tleirawl a ni tawh lo. Kan hun hnuhnung hi kan thleng tawh hrim hrim. Nang pawh engtikah ngei kal dawn i hre lo va. Tah chuan Lal Isua'n mihring fapa hma ding tlaka ruat in nih theihna turin zaninah hian a bikin rawn kal khawm a nu ho kher lo pawh kei ngei pawh ka insawi chhan a ni. Mihring fapa Lal Isua Krista hma ding tlak kan ni dawn e. Hei tunlaiah hian zirtirna him lo changkang deuh deuha Pathian rawngbâwl an awm a, heng prosperity gospel lampang Lal Isua zui chu hauhsakna, hlimna tih ang zawng deuh. Bible hi chhiar chiang ila ka hmu lo chung chu. Ka hmu lo reng reng a awm lo. Sual simna thu a awm a, thlamuanna thu a awm a, chu deuh zawng chu ni mai. Chu zanin a kan inzawh a ngai a, pakhatnaah chuan mihring fapa Salim Zothanpui intipa ding tlak i ni em tiin min rawn zawt let ve tho rawh. Chu mi tam tak chuan chutiang zirtirna hei Joel Osteen-a theology, Joyce Meyer an tih theology te, pawm nuam theology gospel hi Mizote hian in lawm he thu lutuk hi Pathian kan hmuh dan chu Hindu hoin an hmuh dan tho a ni. Pathian chu hna petu, sum min petu. Chutiangin Lal Isua che ve lo ve, chumi vang chuan min chhan dam lo. Zanin ahin a ngaih pawimawh ber chu i sual a ni, ka sual a ni. A hma kan han din hunah engtinge tih kha Lalpa, Lalpa min ti na zawng. I hmingin ramhuai te kan hnawt chhuak a, thu te kan sawi a, Kohhran hmeichhia te OB ka ni a, member te ka ni a, ka hre lova che a la ti dawn. Kei ngei pawh Thuampuiah te, Manipurah te, ram hran hranah te thu ka sawi Lalpa, Salima ka ni te ka hre lo che tih chuan ka thiam lo va ni tawh a ni. Aw ami pakhatna in fiah ang. Tawp hun a hnai tawh chu chu Pathian nen in inkar a fel em? Fel si pakhatna chuan enge? Enge i dinhmun thlarau Pathian nge i ngaihtuah sum? Khawi nge lal zawk kan chhui dawn? Naktuk lamah te Kristian chhungkua te kan sawi anga i eng eng emaw kan inkhawng na lovang. Mahse heng te hi ka lo sual hi ka hre ngai lova, mahse Lal Isua'n min zirtir chiang a ni. Bible kal tlang hian chu chu Kristian nih harsat zia hi ka hre chiang a ni keimah hian. Kum sawm leh tlem, kum sawm leh thla hnihna a ni tun kum hi. A la rei lo hle, kum sawm chiah ka la Kristian a ni. A harsat ṭah ṭah zia hi ka hria a ni. A chang chuan kei pawn Lalpan min ngaidam mai ang zanin na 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 chu tih zan te pawh ka nei awlsam te a, Kraws kawng hi zawh ve ka tum thin a. Chutah chuan pakhatnaah chuan kan fimkhur tam a ngai a ni. Pakhatnaah chuan eng nge sum, eng nge dinhmun, Pawisak lo i nei em? Hei tunlaiah khua kan hmu lo re re sum kan hmuhna tur a nih chuan. Zaninah hian nu ho i zir chhuak thar ang u, pa ho chu in dah hrang vek ila. Hei zir chhuak ang u. Sum kan khawih ching pen hian tumah ka sawi chhan lo tih vel hi ka ti ve dawn lo. Mahse Lal Isua hmingin hei hi ni, kan ei ruk hian thalai te pawhin awm hei tlem a zawng chu hre reng rawh u, ram leh hnam hmangaihtu Krista hmangaihtu in nih chuan a ei chhiat a chu maw, Laila pur haila kandi vel a maw, Abdula te Sarula te an ni lo, i Mizo pui tho an ni tih hi ni. Chu a mimal takin i en chiang ang u. Pahnihna ka sawi duh chu hei an ti ka ti ve dawn lo va, corruption ah pawh hian hei officer nupui te pawh an niang a, contractor te pawh an niang a, eng emaw a ni ang. I hemi lehkhabu te kan lo inti chhiar zau ve a, India ramah hian a inti Mizoram a ti hauh lo. Peh hel ka tum lo a, Mizoramah chuan tiin chhiar ila chu Mizoramah chuan a nih ve pawh ka ring a, a ni pawh ka ti ngam a ni. Kan officer te ho tam tak a ti. All India nih chu Bihar atanga Manipur atanga Mizoramah eirukna tamna chhan hi an nupui te vang a ti tlat. Duhamna vang te chu ni dawn lutuk a, mahse i ni ve em khatiang te. I pasalah chauh ni lo, i fapa ah pawh i fapa sum lak luh danah, i fanu sum lak luh danah. In phal zau viau ve. Aw Kristian te chu zauh tur alawm, kan zang hah tur alawm a mai mai a, khawiah mah lo zang rawh u ti lo a, lo zalen halh rawh u ti lo ve a. Bible hi kan chhiar chhuak kha lawmman te chhiar chik a ngai zawk a ni. Thu kan sawi a lem duak duak, kan duh zawng ngaihthlak phei chuan a min tiraw, duh loh zawng ngaihthlak nihna dik tak rawn a ip zawih chuan thu hriltu chu melh rum ka ngei zawng tak ka ti ang. Zanin a min rel luih luih chuan a hlawhtling tihna a ni mai. Ngawti chu mihring fapa hma a ding tlak turin a lawm le min ruat leh tah hian le a ni lawm ni? I duh zawng ringawt rawn sawi la engtin nge nih dawn? A Lalpa chu tha a, a ei ru mai la, pa a zanin chu aw nuaih hnih kha ti leh zawk la, Lalpan min ngaidam mai ang tih nun reng reng i neih chuan Lalpan ka hre lova che a ti dawn asin. Min ngaidam rawh pawh ti la, meidil thu te hi kan sermon tawh lo a awm. Awm lo se chu kei pawh i ka khawiah mai ka speaker deuh loh mai, nuam ka ti helh helh em khawvel hi helh helh mai na, thi lo chu alawm le mawle. Chu chu sum in lak luh dana i fihlim em fihlim lova nih chuan i sim ang u. Pa a chu an ti alawm. Service ah khan in lut rual chiah. Ani chuan in leh lo a tha, a fate chu Delhi ah an awm, London ah motor te pawh an nei tawh. Pa ho lah hi nupui te han tih thinrim hi kan hreh khawp a, tih chi nang han tih tauh bur bur chu an kar khat vel. Ha kha ni, pa ho pawh kan tan a ngai vuak lawlh. Ni lovin kan zilh ngam hi ngai ni. Chu chu chutiang mihring chu i ni em, chutiang nu chu i ni em tih hi duhamna chu milem biakna tih a ka ti ka lo en thin tumah ka dem lo ve. Kei pawh hi keima line te ah hi chuan thlemna ka dawng ve alawm nasa tak hian kan la ding mar hram hram hi Pathian khawngaihna a nia. Tah chuan han inngaihtuah chiang hret kan en thin hetah sum kan duh luat a tian thlalak nen a rawn awm vek tawh thin sia, phat tum mai la kan pha mar thei tawh si lo va. Chutiang a thlarau nun chu khawngaihthlak awm tih hi ni. A lam ve thin awm siang a, kohhran hmeichhia amaw, pavalai amaw, eng emaw kohhranah chuan amaw, rawngbawltu amaw chu ni ve awm siang a ti a ni. Pathian thu i ngaithla liam lo teng u zan i harhna rawn thleng teh se. Min haw mai ro mahse min huatna ah chuan damna i lo chan hlauh chuan chu ai hlu awm lo. Ti lawm tur in ti lawm tur kan ni lo thu tak a lawm le. Changkha hi ka sawi fo a thlum ngai dawn lo. I dam chhungin ka dam chhungin engemaw thiamna zara an chiu thlum te nih loh chuan Bakhate te hi thlum ngai dawn lo va, Rasgula te hi al ngai dawn lo, Lal Isua thutak pawh hi a thlum ngai dawn lo a ni. Chutia chiah chuan kan han mahni bawk insawi ve leh ang midang tehkhin ai chuan kei pawh ka phak tawkah khan maw sumah chuan ka rinawm loh ve thin khawp mai. Tunah i rinawm tawh em? Rinawm e. Ngati duh leh ei va insawi rinawm ve min tih pawh an ni mai, ka rinawm a ni mai tih vak ngaihnawm lo. Nupui te chu nei phei la kan rinawm fiak fiak tawng chu. Mahni tawk a sualna kha ka hre lo reng reng. Mahse kha hun laia ka ei ruk phak ve kha chu maw boss te zara cheng za ka fapa pawisa zuk thawn rawh tum khat hmanlaiin Gpay a awm lo. Paytm tih a awm lova, money order a inthawn a ngai thin a. Ka boss in ka fapa i zuk thawn rawh aw, chumi hmunah chuan lehkha a zir a, address a ziak a, post office ah kan intlar a. Hei mahni sualna sawi nuam ka ti lova, midang tehkhin dawn chuan min haw dawn lutuk a, mahni hi him ber. Mahni chanchin sawi nuam a te min ti mai mai a ni lo, i dam nan a nih chu ka inphawrh a ni mai. Sing khat an thawn a, ei hlawh min pe tlem bawk sia putar a saw zahnih hi a chhiatpui dawn lo kan ti a, Sangkua zariat kan thawn a. Pu pawisa ka lo ak si lo a, thawn man an lo ti tho tawh a kan ti a, thal tuk thal tuk pawi lo a ti. Zahnih emaw nuaih khat emaw crore sawm hi ei ruk chu ei ruk a ni. Chutiang bawkin ka nuin sangha han lei rawh le te zanga min han pe a, kg khat kan lei a, a tuk zingah kan haw zui a. Tiang zel kha ni ka dik lohna han en chuan chu chu lawm tehkhin tur ka nei tlem hemi zawngah hi chuan. Mahse tun hnuah hian sum vang hian nu ho pawh thalai pawh phone thar duh vanga inzuar te hei kan bialah khuan nikum khan hei ka term a tawp a kum tir khan councillor in min dah a ka ka dam chhungin ka ni leh duh tawh lo nuai sing sawm pawh hlawh rawh tih se ka duh tawh lo ka duh tawh lo tawp. Midangte harsatna ngaithla reng reng khan ka hrisel lo vekin ka hria. Nui hmel pawh ka pu thei lo. A lo rapthlak lutuk a ni. Kan han peng lawk anga Zoram a dam thei lohna chhan chu maw? Heta ka nute pahnih thu dun hmel tha deuh hi aw heta hi. Sermon kan ngaihthlak pawn Pi Zami kha rawn inkhawm lo ni maw? A mamawh tak a sawi a kan ti daih a. Ui, Zoram hi a kal sual tawh e, kan Kristianna, kan Kohhran upa te, kan Speaker te kan kan dik lo vek a ti. Keimah hi ka dik lo tih hi Kan pawm duh lo vangin alawm i ram hi a dam theih lo, i chhungkua a dam theih lo, nangmah i dam theih lo. Kan dik lohna kan pawm duh loh vang a ni. Chuan kan kal thui hmain i man nghal sawi thui a ngai lo. Ka ti ka mirin pui pui ral khat atanga ka lo hriat ve hei kan lo vak tam a, hmanlai pawn tunlaiah pawh engtin tin maw nia kan lo hmel hriat ve te pawh I an a inhnam hnawih ve deuh tih hriat chuan rilru lo na mai a ni. A dik ve lo, fate lehkha han kan eirukna emaw sum kan han pawh penna chhuan lam hi chu han sawi kan thiam thu han sawi dawn tak tak mai lah chu a dik alawm, fate sikul tha luh tir a ngai. Mi rual an pha lovang maw, in leh lo tha, mi in hnuai luah reng tih a dik vek mihring atang chuan. Mahse retheih ngamna hian hawksakna a awm a ni. Lal Isua vang hian ukil atangin khan sawi leh ange, bus conductor kan ni mai chu Lal Isua vangin. Hei Pu Ruata pawh hian a hriang chu ka va han nei lo tak mahse vawiin ni thleng hian khang lai khan lar ka hre lo. Ui Pu Salima hi lar tawh e an ti kha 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 baptisma ka chang tawh hlim takin ka awm tawh. Masi Sangati-ah Pu Ruata nen Santosh Umar-a het e lawm takin lo ka ruah chutah chuan vai va kawm ang a tihna pawh kan kal mai, ka hlim daih tawh eng nge rawngbawltu lar awmzia ka hre ve lo. Mahse khang lai khan e thawhlawm thawh tur hi ka nei ngai lo va sin. Insawi khawngaihthlak a ni miah lo va nia. KTP a ka member puite cheng sawm te kan dil thin a, tlawm ngaihthlak thin. Nei ngai lo re re cheng sang ruk chiah ka hlawh a, sang ruk chuan mahni leh mahni pawh inchawm ngaihna awm lo. Nupui neih chu khawi lam ni thleng hian lam nupui nei tawh rawh hi an ti an ti. KTP train kha kan pavalai ve ta thuai mai a, tun kum phei chu thuai thuai mai na. Lo insawm khawm vek ula pavalai lam kha naktuk zan chu i ti nawn teh ngu. Pavalai hla kha kan sa daih dawn nia khaw nu ho pui viau ang. Ka ti ka re theih ngam na vawiin ni ka thleng a ni. Ka fel vang a ni lo. Kha sang ruk khan maw in luah man ka pe a, Pathian ram ka pe ve, faith promise, rinna thutiam ka pe ve, missionary chawmna tuvaih ni thleng hian ka la pe ve a hranin hei para church lam hi cheng zahnih ka la pun thei chuang lo va, zahnih ka la pe ve ngar ngar a chan hi ka nei lo. Mahse maw ka sawi duh lawk thei, sumah hian vawi ni thleng pawhin ka harsat, ka la harsa reng. Tiang a lo ngaithlatu chuan sum an dil chhuak thiam speaker ho hi an han ti testimony sawi ai midang testimony sawi mai hi chak awm a ka ti alawm. Lalpa engtin nge niang nikhat ah hlawh min pe a sarin. A zanah la la ka sem zo a, engmah chan ka nei lo, rinawm takin ka thawk. Ka bus conductor na khan maw ei rukna tur a awm ve tho eng diesel te khu kan kohhran upa a ni tawh a, kan principal kha chumi part lai chu a chhia a va ti la hrethiam dawn lo, mahse rinawm takin ka thawk ve a ni. Mak deuh chu hei Pu Ruata kal tlang hian Masi rawngbawlna ah Pathianin min zuan luh tir a ni. Lalpa engtin nge sum hi ka lak luh dawn le? Biak thawhlawm tur pawh thiante ta ka puk thin. Vawi zan khat phei tun thleng hian lam ka rilru hi la na a, i thawhlawm khawntu khan rawn ti tawh siah ka kan zai tui der daih a ka nei si lo va, ani pawh han tian a rawn dawh a tih ngaihnawm lo tia lem kha ka Kal vat rawng i rawn dawh reng tih ka sawi zawng pawhin ka ṭal a chhuak tak tak kha mi zan ka rilrunna lutuk eng Pathian nge i nih tih ka ti alawm. Kha mi zan khan min min au la ka chhang ang che tituin ka thinlung leh ka manganna kha min hriatpui a ni. Vawiin ni thleng hian a khawngaihna zarah hian Ka la nghei lo va, mi hausa te tlawn ka ngai hek lo va, Krista vang hian ka chapo em? Ka sawi, ka chapo ka tih khan mihringah ni lo, min chawmtu hi ka hre chiang lutuk. Masi Sangati rawngbawlnaah chuan ka kal a, Pu Zochhuanmawia saw a nia, Mizoram hmun hran hranah awareness programme ah te ka kal a, tah hian testimony min sawi tir a, nu ho hei reng hian ka tlak nat na chhan hi tha laiah te hian ka tla na ve thei lo reng reng. Nu ho li nu pakhat phei kha chu hmel tha khawp a, oi lo tlei rawl lo in rual chi la tiraw lim te an rawn tih chu ka ten Krista vanga hmangaihna a ni a. Tikhan thusawi zawh te hian lawmman kan dawng thin tih te pawh ka hre ngai lo. Chung lai chuan ka sawi ve mawp mawp thin. Thu ka ser chhip ah te thu ka sawi zo kha Bawihte lo kal te an tia, nangmahni nu ho ang hlir kawtah kha cheng sawm aw, cheng zahnih te cheng za te tah hian min ah tir a, kan haw a kan chhir a iau sangriat e khawih a. Ka sum hi kan mamawh alawm mihring te hian ka sawi tum a chu. Aw Lal Isua ring tawpin tian awm tawp ang aw tih ka tihna ni miah lo va ni. Tumah hian kan hlawh hi kan kham tak tak lo. A ngaihna awm lo. Nuaih khat kan nei ve chu ka indaih chuang lo. Mak lutuk. Ka nei lo re a, a indaih tak tak theih loh. Mahse rinawm taka awm te chu Lalpan a malsawm thin a ni. Ka hre chiang tawh a ni. Chutichuan ka kal ka zui ve zel. Synod an Bolero hnungah te, Mission Choir bus hnungah te, a savawm bawmah te chuang reng rengin ka kual a. Vawikhat phei kha chu a ti i fel em a, i tha em a min ti niang chu. Ka sipai rinawm te min ti niang chu khang lai khan Ramhlun North ah sawn le kan sawi kha chu sawtlam nu ho sawn tap duh deuhin ka hria. Khami zana ka rilru na bawk a, in atangin mi in ka la luah bawk si a, khami zan kha eng malsawmna nge rawn thleng ka hre lo. Min han envelope ah khan cheng sang hnih an dah a, bak zawng kha leng lo tak tak beng mukin liam zawih zawih in a tih hi vawiin ni thleng hian lawm le ka tawn le. Ina kan haw chu le kan bun mai chu tiang an chhir khawih a. Sing hnih leh sang thum a ni maw? Kan an van tihian nu ho khan cheng zat e min chibai ka sawi tum chu Pathian ropuina daih a nia. Ei ru ka tul duh am a ngaih loh zia ka sawi duh vang a ni. Bun chu e ka ti kan in luah kan kohhran upa a nia hming sawi lo a aw pu Patea a nia thla thum advance kan va pe a. A tir kha chuan pawisa han neih vak lo a thla chan ve an ni tawh, in luah man pek theih loh kha chuan ka inthlahrung duk mai a. Mahse khatia thla tum vel han pek kha chuan hawi pawh ka hawi sang khawp mai a tih kha kan ka ti lo vawi ni thleng hian a van ropui em aw ka ti. Hei thingpui dawr te pawh kan hawng a, hrileng vaiin khar a ngai a, Lalpa eizawnna enge ka ei ve dawn? Ka ti tikhan awm tawp la, ka rawn bawl rawh a ti tawpin ka hria. Ka unaute hi hna tha tak tak thawk vek an ni. Vawi khat mai pawisa ka la dil lo. Ka pa hi sorkar hnathawk officer pension a ni. Vawi khat chiah kha mizan khan Pathianin a thinlung khawi lung leh ange kan zin dawnin cheng sing khat hi min pai tir ve a ni. Chu bak hi chu awmzia chu Pathian rin ngamna ah Pathianin min pek belh thin. Chuvah chuan ei rukna te, sum i lak luhna te vang khan mihring fapa hmaah hian i ding ding tlak i ni dawn lo reng reng a ni. Tunge ti Lal Isua ngeiin a ti nih hi i hlau ang u. Kan lak luh dan chu eng pawh chu ni tawh rawh se. In hmaah hian i ring tupui i fapa in Lal Isua rinawm zia a rawn sawi a ni. Midangin ropui tak tak te pawh an awm ang, mahse ka tawn ve tlem te hi a ropui ka ti em alawm. Sorkar hnathawh lo nih a ngai lo reng reng tih te eng pawh chu ni rawh se, singa i hlawm aw nuaih khat tah chuan duh tawk rawh, a bak chu a nih loh chuan i sum lak luh dan leh khuai hmuh loh chuan Lal Isua hmaah hun hnuhnungah i thih hunah Engkimah fimkhurin a ti i fimkhur ang u. Tisual thei kan ni a, i lo tihsual tawh pawh kha zaninah hian a mihring tak pawhin ka dem lo va che. Tisual ve tawh ka nih vangin mahse a insiam that thei a ni tih a ni, a sim thei a ni tih hi a ni. Zaninah hian Lal Isua Krista i duh tak tak a, i hmangaih tak tak a nih si chuan a taka nunpui a hun a ni. Chu chu ni. He hun hnuhnungah i mamawh chu ka mamawh. A thusawi a ropui khawp mai tih ringawt hian hrem hunah kan kal daih ang tih hlauhawm speaker tam tak pawh kan inenfiah ngai. A KTP lam pawh a pavalai lam pawh ngati chu maw insawi thaih a ni lo, khitah khian tlan chhuah leh neih thla thum course a ni lo lai tak khi lawm le meidil khi. Ni se chutah hian thla thum in tlang che ti se, yes pawi lo thla thum chu ka tuar mai ka duh ang tawk ka duh duh danin kan awm teng ka ti ang a ti lo cha tuan a ti. Tah hian thupuanah khan a tawp a kei Alpha leh Omega a tih laiah khan zaninah lo chhiar rawh u bung a tawp ber a bung 22 naah khan Nunna thing chunga chuan thu an neih theihna tur leh kawngka ah chuan khua an luh theihna tura hetlai hi pawimawh khawp mai, insufai te chu an eng a thawl e. Pawnah chuan ui te, dawithiam te, inngaihching te, tualthat te, milem bia duham, dawt ngaina, dawt ti hian sum dik lo taka la lut te pawh, ui remi te pawh kan dawt hmanga piang te chu an awm a, Lal Isuan a ti. Kan chan tur a hi chhe dawn a, engkim tawp hun hi hnai tawh si a, lir te nghing anga ti, Zoramah pawh nghing a nghing, Turkey, Syria ah te ka ti thin, Mosolman ka lo nih thin na ah kan han en a tukinah pawh ka khawngaih hle mai. Pa fa te, a fapa thi a pawm te, mihring pui ve tho in nang pawh i enin i thlirin Mizo angin i en ka ring lova, i mihring pui angin A nupui thi tawh khatian a lo vuan char char a, build enge khitiang khian a lo delh bawk si khatiang te. Pathianin kha khang te khan an hnenah hian Turkey ramah hian chanchin tha thlenna a rei tawh lutuk. Mahse luhlul lui tlat a, Lal Isua zui duh lovin an Mosolman lui tlat a, chu lai tak chu lawm rilru tina tu zawk chu a lir nghing a ai zawk chuan lir nghing a nih loh chuan engemaw vang chuan nang leh kei kan la thi dawn tho tho a. Tah chuan report card a awm dawn a nunna bu ah thawnthu anga kan ngai kan ngai deuh em aw ka ti kan Pathian thu hi. Chumi avang chu mun le Zoram hi a harh theih loh. Harhna kan duh dan chu la mup mup harhna ringawt nge kan office na hmunah pawh Kohhran hmeichhia in relbawlna ah te kan nitin nunah hian a ni lawm ni? Hei chu i van ngaithla ngun em? A sual ti duh ho chuan lo ti rawh se, mahse nang erawh chu ti tawh suh tih hi a ni. Zu in leh drugs ti ho chu min ngam em em, home ah ka awm ve tawh thin. Mi tenawm ruk ru in ni, mi hur in ni, nu leh pa pawh in zah lo min ti lawlh lawlh mai ni an na ve khawp mai. Ngati tih chuan patlawm te te kan nih vang, khawlaia inchhung khurah pawh leng tawh lo, yma leh tu pawhin a kohhran zawng pawh a hmuhsit rawn kan nih vangin min ngam em em. Mahse ka lo ti ta, mihring hi maw tleirawl sual nei emaw nei lo emaw kan inpian thar loh chuan Pathian ramah Lal Isuan chan in nei lovang a ti. Zu in te chauh a ni lova, nang leh kei ka nih chu a sawi a chu. Farisai te anga kan la luh lul lui dawn tlat a nih chuan I luhlul zaninah pawhin he thusawi i haw tlat a nih chuan Lal Isua i hua tihna a ni. Lal Isuana duh chu rinawmna a ni, piantharna a ni, sual huat a ni. Rawng pahnih a bawl theih loh, a bawl theih thlawt loh. I hre thar ang u chu chu phakar reng rengin a theih lo a ni. Pahnihna tah chuan i hre tawh tho, sum chu ka sawi. Pahnihna chuan inrem a awm. Zanin atan kan duh tawk ang. Lal Isua chuan inrem a awm min zirtir a ni. Inremin awm rawh u, ngaihdamna thu te a ni. A ni leh Kohhran hmeichhia inrelbawlnaah hian a aw bi chin te kan inrem ṭhip ṭhep em? Kan inrel nep nep em? Pi leh pu ṭang ten lawm lo chu kan inchhui em? In tunah hruaitu thlan hunah te kan fair em? Kha daih kha sin. I maw koh Lal i Kohhran hi Lal Isua ta nia politics khelhna hmun a ni lo. Mla in lo awm a nih pawn lo hre rawh u chu chu. Kan duh duh a kan talna hmun tur a ni lo a ni. A neitu hi Lal Isua Krista a ni. Chutah chuan lam zan inah hian le inmil lo deuh kan awm a nih chuan Lal Isua vangin inmil teng u. Naktuk lamah ka chhunzawm duh vang a ni kan kaih tawi chu. Hani hemi kohhran hmeichhia chhung hi KTP te pawh ni tho, a pavalai te pawh ni tho, kan tisa na lai hi a tam tawh lutuk a, tisa deuhin zanin a nangmah lo inzawt teh a pawimawh. Lal Isua Krista rawng hi i bawl em tih hi ni. Hruaitu nih chak reng reng vanga midang te pawh do hreh lo. Game khel hreh lo kan va tam em? I va hre ve! Kan kal kual hnem alawm. Kohhranah kan inhmang a, kan inhria alawm. Pawn a sawisel ka tum lo va, a chhung atanga ni siam thatna hna chu. Thalai ho pawh khan i hre ang u, Facebook ah kohhrana inhmang rengin face social media hi a chhung atangin i siam tha ang u. Kan inchhung khur pawh kan tlangau pui vak vak lo, inchhung khurah siam that a ni. Tiang zel kha riang chu ngaihthlak a hrehawm em? Ngaihthlak hrehawm lai kha alawm le kan damna tura chu. Ngati chu engkim mai Pathianin a lo ziak thla dawn si a, a lo hre vek dawn si a, a pawimawh em a kan chhiar leh lawk. Mihring fapa hma a ding tlak a ruat in nih theihna turin Salima ngaihdan a ni lo. Lal Isua thusawi a ngaihdan, a pawm dan a ni a, a thu hi a sawn dawn eih lo. I rawngbawlpui i rem thei lo chuan maw Pathian i hmangaih theih hi ka ring lo va ni. Ni e, mihring awmkhawm kan ni. Kei pawh ka nei ve thin, KTP ka inhman laiin han huat ve deuh te, thu inbat avanga inbe ta lo te, huh, a ni thusawi maw zah ka va han inkhawm awm lo e tih zan te pawh ka nei ve e. Ka fel bik lo. Huh. Rero an nui te rei rei kha thusawi ro ropui si tih te, sawi sawi vat rawh tih te rilruin ka lo ti thin a. Phakar sia ka pheikhawk hian ka vawm lawk dawn mun le tih zan te pawh in eng i sawi ve nep nep a, hmangaihna thu te nunpui tawp si lo tih te pawn ka rilruin inkhawm lai hian ka lo phun nasa thei lutuk. Mahse maw kan han inngaidam tawn chu maw a nuam leh vek mai ni. Tia kha ni, nangmahni ah pawh awm lo theih lo. Tin hei a lo theih lova nu ho awm khawm hi chu Eden huan bawhchhiatna pawh kha ha kha ni a nih leh kha chu chu ni pahnihna i mo i mo nen in inrem e. Ka duh ber Lal Isua ka hmangaih ber tih hi hi Lal Zigi chachhun tui leuh ziah hi thatchhe si mawng rit si Ka fapa hi a hruai sual a ni i ti ve em? Pakhat nu lah office bang a maw, hnathawk bang ka haw hreh e. Ka nu hi maw kohhran hmeichhia in hmang si a maw, in lamah hian e, a rapthlak a ni. Mahse kohhran inkhawm zanah te chuan maw, Lal Isua farnu ni awm fahran hian vir tawr tawr a. In inrem em i mo nen? Infiahna tu chumi vang chuan hremhmun ka kal anga maw? Chumi vang chuan maw ka awih lo? Engkimah fimkhurin a ti. I pasal nen in inrem nge rem lo chu ka hre lo va. Naktuk lamah rawn inkhawm thei se in pasal te. Ngati chu Mizo mipa hi eizawnna lamah te leh thil dangah chuan kan tha vek. Mahse rinna lamah hian kan nupui leh kan fate kan hruai lo hi kan nepna lai a ni. Chulai chu lo ka ngaihtuah thin a, nachinah mihring khan min hrethiam ula, nia hmani ka nawm loh deuh avang khan tlem a zun lamah ka harsat deuh a, pulpit atangin kan chhuk leh a, ngaihdam ka dil cheu a, ka ngaihtuah a, ih ka ngaihtuah ka ngaihtuah tia mut hmunah ngawi rawh, Israel te pawh Aigupta atangin Lalpan a hruai chhuahna chhan a chanchin tha hril turin an fail thak. Mizo te pawh hi eng emaw a hmanlai atang kan lo hriat tawh ania, Israel fate kan ni em, a thlah kan ni em tih te leh eng eng emaw ka lo ngaihdan kha chuan kar tluanin an inkhawm a, Lalpa, Lalpa, Lalpa tih a ri char char a, a Johana unaupa ka ni pawh ti mahse awiawm vek tawh an beng a lut tam na nana chu tiin ni. Mahse hetia thlarau mit an men hnu chuan kan ngaihtuah chu hei hi ni, a Mizo te hi rawngbâwl tura koh chhuah an ni. N fel vek em? Fel vek lo va niang chu, keini ang te pawh, he ram chhunga awm ve te pawh Pathian khawngaihna kan chang nawlh alawm. Chu chuan he harhna ah hian heng zawng sawi kei inhriat a ngai ni, inremna pathumna chu i pasal nen chuan naktuk lam sawi ka tum. A pawimawh em em. I thenawm te nen inremin awm em? I fapa kal sualna chhan kha nangmah ni em? I fanu te tih te inzawh tur a tam a si. Chumi vang chuan Pathian hma ding tlak ni tur chuan zanin a kan sawi tlem te chaw a ni. Naktuk kan dam a nih chuan chawhma atang pawn ka sawi ka sawi dawn. Practical a sap tawng hi hman ka duh lo a, a hman nghal theih ti teng, hman nghal theih Kristianna kei pawh hi ti leh ang ka tawp hmain Sual hrang chak lohna nei ka ni. Tenawm bawlhhlawh intihna hi ka nei. Mahse chawhngei ten ka dil thin a, tah chuan nga ti tiin hei naute ho chuan an bai hat hlei hlui tawng a, ti hian notebook kawl ve rawh. Kei chu maw ka thih hunah, ka thih hunah hian hrem mei dilah ka kal ang, Pathian bulah hian ka awm lovang tih ka hlau tak zet tawh a. Chuti chung chuan ka thianghlim bik lo. Nichinah pawh taka tawngtaiin i rawngbâwl tlâk ka ni lo tiin ka la tawngtai ve hram ka ka ti tak tak bawk a. Min chhâng duh mang si lo, ka chak lohna ka hrilh che a theih tawpin tih te pawn Pathian bula ka thinrim a, enge tah chuan zanin a kan sawiah chuan kei pawh kha zu chauh kha ka sual na maw ka lo ti. Kei pawn sum ringawt ka rawn sawi a, sum lak luh daih lo fihlim daih thei. Mo nen tih te ka rawn sawi a, a la tlem khawp mai. Mahse mahni in chik loh chuan mahni in fiah cross darthlalang ah midang te aiin nangmah i inhmuh chian a ngai. Zoram buaina chu maw mahni inhmuh fiah aiin thenawm te an dik lohna lai kan hmuh vang a ni. Mida kan bawlhhlawhna kan hmu duh lo, mahni bawlhhlawhna hmu duh lo, mahni sualna pawm duh lo hi Lal Isuan a lo pawm dawn bik lo. A Lalpa chu tha alawm, a tha em in hmangaih alawm, engtin tin maw ni eng emaw ah chuan min dah ve mai ang, ka nunna Lal lukhum chu han tle deuh lo mahse te kan ti mai mai. I alh piat piat mai ang. Bets te awm tawh lovang chu ni ah chuan. Ka ti, ka pa pawh kan hrilh ve deuh thin a, eh a mit an nimin khan an rawn haw a mit an zai a, luhlul lui su hi ka ti ka rilruin a la luhlul lui tlat a ni. I ta hemi thupui vang pawh hian ka ngaihtuah a, i hun hnunung hi i thleng ve tawh tak tak, i tar kum 85 ni ve tawh a ni. A chau nitin ve tawh a zun thlumin a ei bawk si. Lalpana min la chhang duh bawk si lo. Mihring tak hian hmanhmawh teh tihsual tam tak te i nei ve awm bawk si tih a ni. A la hmanhmawh lo deuh khu ka unaute pawh an ni. Ka phawrh mual pho a ni lo. Chu sakhuana ka rinna hlui a nia han sawi chhiat vak pawh ka tan a nuam lo. Te te pian tir ata pi leh pu atanga kan lo kan sakhuana rinna kha a lo ni ve a, ka ngai ta e tihna lam ni lovin an hmanhmawh lo an thla hi a muang em em mai ni. Chutiang bawkin nang pawh kei pawh Pathian nena kan intawh dan. He Kraws kawng ka zawhnaah hian he kum sawm chhung hian tlukna te pawh a awm ve, daisualna te pawh a awm ve. Mahse hetiang reng reng hian a awm theih loh tih inzir reng rengin bul tan leh intisual leh tawh lo turin Pathian hma ka inhlan hnu khan a ni tun dinhmun hi Lalpan min thlenpui ni. Lo fel famkim rawh u min ti lova, lo piang thar rawh u, Pathian thu awi rawh u min ti mai ni. Tah chuan le kei pawh ka chhuak ta, enge ka sualna chu zu maw ka ti. Zu piah lamah khan Kraws darthlalangah in en a ngai zanin a in en ang u. Sim tur hi ka van lo la ngah em aw tih ti chuan lawm ti hian Bible chhiar pah hian zingah hian pen nen ti hian ka thu hei naute ka nei ve hmani khan i zaite chungah khan ka thin a rim a hei tak tak a ni Pathian ka thin a rim a ka ka aw pawh vin khawp mai a chungah rilru chhia kha ka pu hman a tih te hian ka ziak a ni. Ahai ti kher kher mi kher kher i nih hmel e a min ti chu. Kan Pathian khi lawm mi kher kher chu a fapa hmangaih em em pawh thih an sawi sak an phal a nia, i phal a mi fapa sawi sak a awlsam dawn lo a chu vang chuan kei pawn ti hian ka ziak a e kan han ti zir ange zu zu in mi zu hmuna hlimna zawng te Bible in a ti Pathian Krista ah leh Pathian ramah chan an nei dawn lo Mi duham ka ni, ka ziak, hurna a rawn ziak, yes, ka la ti zel, ka dik lohna ka ziak chhuak. Chutiang tur chu lo, aah, Lalpa ka hmu ta, ka zuang tawp. Chuta tang chuan lawm, Bible chhiar nitin naupang chhia ang hian a lo ngaih, fianrial nun nitin pindan chhungril emaw biakinah hian nei a lo ngaih. Chutichuan bul i tan ang u. Hun hnuhnung lam chu kum mihring kum chhiar chuan i pan ve mek e. I kum pawh lo tam tawh e. Tihsual tam tak i nun a i nei ang. Luhlul lui duh suh. Salim Zothanpuia kan lo sawm kha ka inchhir a ni pawh ti mah ula, kei chuan Lalpa rawng ka rawn bawl tlat. A thling baw hawk hawk chuan sawi lo mah ila, thutak ka rawn sawi a ni. Chu chu ka inchhuang khawp mai Krista chuan. Luhlul lui lovang u, kei ngei pawh. Tar zanin a enge ka sualna, Speaker khan a sawi tawi inremna leh tlem te chauh a rawn sawi ti mai thei. Naktuk hun a la awm. A khuh hawnna angah ngai ang. Nichina ka tih ang khan enge ka sualna, enge ka fel lohna tiin. Tichuan lawm Pathian hmaah kan han ding anga, Chumi hunah chuan theih tawp i chhuah e, lo kal rawh ka bulah a ti dawn lo. Kan sual kan sim a ngai, kan hriat a ngai. Mi relhrat ka ni em, mi dawheh ka ni em, mipat hmeichhiatna ah te pawh, chu speaker seng deuh simna ah pawh, ka rawngbawlpui ah pawh, ka pasal ah pawh, ka fate ah, ka tute ah pawh a tam dawn lutuk. Chutiang chuan Kraws darthlalang i hmel i hmuh chian ang khan Lal Isua ah chuan lo in en rawh. Tichuan i inhmuh e, Thlarau Thianghlimin a rawn hmuh tir em em ang che. Mahni sualna kan pawm ngam a, sim tuma kraws bula kan va ṭhing ṭhit hian kan Lalpa Thlarau Thianghlim hian min pui ṭhin a ni. Kawng dik zawkah min hruai ṭhin a ni. He hun hnuhnungah hian inlam letin in sim sim ang u. Nu ho in harh chuan maw? Thuampui atangin a rawn chhuak dawk alawm, chu harhna dik, thutak nunpui, Krista thutak nunpui harhna chu Zoram dung leh vangah alh dawn lawm. Lal Isua hi rawn lal thar leh rawh se i nunah, i sualna chu, i dik lohna ka rawn sawi te, khang zawng zawng kha pawm ngamin Lalpa mi sual ka ni tiin zanin atang hian bul i tan ang u. A thu kan sawi kan chhiar te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.